zanin chu hei thil duam lo lut tuk mai thleng om tlat mai a hei hi tun nai te thar nge thil hlui nge ti po hriat than har sa ni ama se hetia ron viral tak dana hian thil thar ani mela he video hi mun sang sang in mu to ka ringa mi pakhatin anu pui ni ngei tur kuta thla ka nau polai chu soi sa in arab chor chor maya a soi sana sa ni en na sheom khop mai nau te po ti hian chuata muwa a video hi youtube pa chon ka post ngam thlot lawa hei hi in mu ka ring mun sang sang a group a kan post daranga atam theyang ber the darania kan thon dar zelanga kan ti zelanga ti chuanin kan thon dar mol molanga chuan instagram lama ka post don boka comment lama hian ka pin dona ti chuanin a link ka danga chuta chon theyang angin in lo enanga hepa hi hriat chuang nge ngai ni kan hriat nge ngai hetiang thil ti tu hi tin thu nei tu te pon an man nge ngai ka ring hetiang hi kan thra chuak anga an man bokang thingtlang lamani mela timai teng thingtlang lamani mela aizol le a khopui lampak tak chuani melawa chan chu an in chung le thil vel han en hi a hriat thiam thei mai ome tin hetiang mei chekut thlak timai teng hetianga amak kati ni hetiang te to pami pa ina mei che han soi sak du mai chu engang pon lo ti thin rim sela min ne don lo ti ria reng reng le min khoi len ngam don lo ti ria reng chunga hetiang tak maya hanun ron thei mai chu abik takin naw ama mai ani lawa naw te la puwa ti hian naw sen te mai le a tluwa anan soi sa zui lom mai hi chu mu chu har dewani ami pa lin lo thlak khop mai ril na thlak vong lutukani he mishing hi te tang he miten nom lutuk hi a hria chuanin khongai takin soi chuang mol ro ti chuan thu nei tu te pon rang takin man la theyanga keima po miron hriat ti rula ti chuan rang theng berin kan ril hredon instagram la mani mo whatsapp la mani mo kan thon dar molanga hemi lo mu a lo hriat chuanin rang theng berin thu nei tu te mo in hriat tir wat don ania chu thil poimo ma saber tu ni hetiang thil kan ti to pangaya domestic violence ania hetiang hi apoi lutuk meichia tam tak an torna shom thi pha hial hian tam lutuk to bikin india rama mizoram po hene tiang hi ala thleng fo atam em renga meichien ni wanga vok tur ting matang chi te hi thil thleng mun lutuk ani thil hei tlang puya chuanin thil normal kan ngai to thin zoka then khat chuan in ti patling de ho phei chuan hei kan ti to pangai hetianga mishing mani mishing pui ta kut thlak hrim ke jong ka huat ber thil ani chu wangin mani in ven na thil ani lem lo chon hetiang hi chu kutin thlak na hi chu ka do zel do na kat ka thei to pin ma ka la zel don ti khamin hriat sakula chu wang chuan kan tana ngai ni hi he thil bi ka hi choni tangrual teng u khongai takin hetiang thil kan ti top nan hian kan hria ni pon hetiang thil ni lo he mi te ni lo a po hian mi anu pui kut thlak ching mo fa te kut thlak ching ka tiang ang chi kan hria ni chuanin thu nei tu te hne na report na chang hi hria ila fa te soi sak ching te fa te hi ti hriom hle in ka hria kan tiang chi te hi thu nei tu te hne na report mai te anu pui vo ka chinga ti te hi thenom te mi mit vei ven kil kel hi ngai in ka hrelo ke chuanin thu nei tu te hne na report mai thin hi tha hei wa sa pho nam chang kang ho kan ti te po in an ti dan le mian lo chan chu fo to dan ani hei kan apply chho ve to ngai kan thenom pa chu nu puya wathin an tap na sa theilu tuk ti anu iliam mai chi te hi ani to lo kan thenom pa in anu puya wathin ani chuan thu nei tu te hne na kan hriat ti ranga anin man ron la to mai don ani hei kan har chu hun to mi zo te hi hetiang anu iliam mai anin wathin anu puya soi sa thin kan tia kan en liam mai hi kan du to ka hun to tin mi pa te po in lak pa na ne hetianga mei chekut thlak nun ron thil ti lutuk tu na mi phei chu naw te nen le ngal omin ang lo le lutuk omin ang lo le lutuk hi ni top mai ni thin herim ngoi mai ni chu wang chuanin hetiang hi eti top teng u hitang rol teng u report thi hre lowila thil ti sual tu te shem report man tir hei hi hre to lo teng u chu ti ni lo chuanin apui thui tel don kan in khongai na kan in mu
kanin ngai dam na thil ti vel hi thil poya thlen zokin ka hria ka soi thin photo ka chu wang chuanin tun tum hi tranin la thar le te ngu thil dang pok an la ron ti zelang chuanin post chuin lo en theu do ne khongai takin tuna tan chon du tok phot te ngu chun zom na te enge mo thil tharo mani chon kan la ron ti chho zel turanga yang